Pasaltha Lalchhuanga Chanchin toy ziak tu R.Lalmawia Kem Ramhlun North. True story. Pasaltha Lalchhuanga Renthlei Chanchin hi phwa chop tel lo atak ngei vekania ama muphak ngei Lalchhuanga fapa sang thiawa kapa ni bokle ai thur upal deng phungale puzato na te pudip daya chong tui khwa ten menshil kumsang kha zakwa somruk pariata na thiala ka zia ani tuna hian ka fapa Vanlalhriata Renthlei Valtea kumsom ni pani mi November ni som pariat kumsang ni le som pariat zana pune a miswalte kutwara famta le a u Josephine Crosschanchinmawii Mapuii kumsom limi jun ni somni pasari kumsang ni le som pakozana lungphu chola famta te hriatrengna na karonda ani anni unaw hi inkom ngai em in ngai em anni a anin mangai tak zeta anin zui mata hle reng ani kan fapa Valtea thi na chungchanga hian pune mizo welfare te thil ti ropui tak hi tarlan kadua nam angpo a India rama mizo te min timoi tu atling phak tak zetani dakar thum chuang te meu boipui le su na hun manani lai hi hindu mi puitam takin an lo thlir thua pa vuina program man zo vele zo fa te za chuang te meu la om te ma a hindu pachalin ding mevin inin song bol le in vuina program man chung zonga tu ma vei boy le tong noi om reng lawa in ur sun le ti takzet mel kan lo mu khan kan ril ru a ne em a mizo nam ti dan le inin song bol dan hi India rampum puitan en ton tlak in ni tak meu mai ati hialani chuti chuan khovel thang zela hian zofa te hi kan lawak dar zau zel dona khoi mun le rama po welfare hi ngai poimo theu turin zofa zong te kanin ngen ngal ani e Pasaltha Lalchhuanga Chanchin toy Lalchhuanga hi kumsang kha zaria somruk khan khuang hlum khwa a alo pianga apa chu dai lawa ani apa nen hian misang sasang laka huai sen ramlama thang chwa ve anni a Lalchhuanga phei hi chu thang chwa zo voi ni thang chwa non ani ama hi mizo le poi ral in be chin hun laia mi ani a ral le ram sakol ma a huai sen na hi soitur tam taka oma tuna hian tlem te kan soidon ani kumsang kha zaria somriat pahnia tuna thingsai khodin tu te zinga hian apa dai lavanen antel ve a heti lai hian kumsom ni pahni mi ani to a thingsai khodin tir lai hian tuna cher hlun khobul run zol tuna ka kon anti ta ka hian poi ho in zathum khwa ni inan om ve a thingsai khwa chu in zanga anni a anin run ton fo thina poi ho hian an ne theilo wangin tiau lui rala tuna don khwa a hian an pem chhauta a chuta tang chuan thingsai khwa chu an lo be fo thina voi khat po tiau rala don khwa chuan thingsai khwa chu ngar chip tlanga tangin an ron ral la ka man lai chuan an chote khwa in an lo mu nge turin zana tlanga emo mun rem chang danga emo meipuyan chep hlua china chu ral la kan ti chutia zan thum lai an ral lak nu chuan thingsai khwa chu ral be tur chuan an thok chuak ta rup maya tum tu ko na chuan ral relin engtia be tur nge ti an soi hawa tang dung tuam vak mai tur nge ti a thu an po cha hlei theilo wangin Lalchhuanga le a thian te pahni chuan silai le chempui kengin kongpui chu an zo tangat ngat maya run zo la chuan ral chuan lo changin an lo lambun tange ya Lalchhuanga thian te pahni chu a hmuna an thingala Lalchhuanga po a phei khong an kap fu a ma se chu poi salavin a silai chu da lokin chempui nen ral chu a bo chil tammi maya chutia Lalchhuanga chu an inrin lo ang taka a che tak thu ta wang chuan a chang tu te chu an tlan chita chiam maya Lalchhuanga chuan a zela tuna new ngar chip thlen ma deuh thlengina uma ami pakhat chuan a ipte thingkara tang chu laman to lavin atlan liam santa a chu ipte puile kol nam chu Lalchhuanga chuan ala a thuwa a ki artui an ka hliam chu a han en chuan alo wai nop maya a han tuama li atum lai tak chuan midang anunga lo tlan te chuan an ron phata a khwa thim don ta ka wangin ral te chu zel lawa kirsan an rel ta ni heti lai hian poi ral chuan lungkol khwa hi an run fo maya chu wangin lungkol lal chuan thingsai om Pasaltha Lalchhuanga hi a khwa a pem turin a som ngut maya ti chuan lungkol khwa a chuan an pem le ta a
lungkol khwa a an omlai hian poiral nen anin be hi azing hle a voi tam tak anin beya heng anin be na hian Lalchhuanga ma hi akodwak duak mai china poi ho chuan tollo puan vengpa kha kan chel ngang lawani anti chin hetianga Lalchhuanga chakzia le huai chenjia an hriata wang hian poi ho chuan lungkol khwa chu an be ngam talawani lungkol khwa a omlai hian chimlam ram hlatak mual buram tuna kon pui an ti tak rama hian tumpang sel kap turin an ram chuak thina Lalchhuanga hian tumpang pahnih le selechal akapa apa dailawan thang chwa nan amamo ve wangin tumpang pakhat chu ape nge nge ni lungkol khwa tang hian chimlam ai thur khwa a kumsang kha zakwa somret pakwa an pem le ta a ai thur khwa an pem chan chu hetiang hi ni barmaram chin hills biala than tlang kholal chakle thil ti thei tak mai thang hlianga chuan mizoram chimlam khotam taka chia khona kallain lungmoi khwa a an ria zan chuan thang hlianga le a hote chu mizo ho chuan zu in an shai rui chiam maya chutia tui takan mutlai chuan mizo ho chuan an bei ta thut maya thang hlianga chau chu atlan chuak theya afa pali a hote chu an that fai vekani thang hlianga hi komchar sang taka zuang tha in atlan cheta a afa pa in kapa min chanro tia ache wongwong po churil runa mina tan santa a thang hlianga hian ina thlen chuan anupui than tlang lal nu chu athin ur maya afapa kha aphal lo chungchunga thang hlianga hian a hruai ani sia fapa te po veng him zo lo meichia I lo ni hi pun fen feng ro ti in apuan fenin a lo voma ka fapa anga mel tha I hon ma chuan kabula poimu to ngai lawang ati me maya lalro puile huai sen chakbok si po ameng khup lup maya ni chumi nu ni tam tak chu ama in rol ralin ache ta nge nge ani thang hlianga tlan chia hi tha tumin mizo ho chuan an zela kalkonga chuan tuiphai lui chu alo lian hle maya thang hlianga chu lipui chung lungpui le lungpui inkar fit som pariata zawa chuan aper kai nol maya chutia ra le lama kai ta ka chuan phak zo rolani tak lo wangin an let santani tuiphai lui thingsai le cherhlun kai thlanga hian tun thlengin thang hlianga per kai li chu mu thein ala omani azon ma a tlana chanlak na mun rem chang reng reng a omsi lawa zuang thui takani aziak tu hian helung pui inkar zawzong hi ka te nge wangin a fit zat hi ka hanziak tel kherani than tlang lal thang hlianga hian silai thatak mai olan chu atlan chia sana afa padwat anupui phallo chungchunga a hruai lui po chu an tha sakta boka he asilai hi ai thurlal do hola sailavin akola thang hlianga silai ai thurlal nena alu dan chu hetiang hi ni lungmoi lal fapa in khwang lum lal fanu nupuya anayin khwang lum lal hian a fanu mana la in a unaw pa do hola ai thurlal akol tir ta ni ti chuan thang hlianga chu a fapa phuba la turle asilai la let le tura alo tho chuang nge yan rin awangin ai thurlal do hola chuan lungkol khwa a Pasaltha Lalchhuanga chu ai thura pem turin awasom ta tlut maya atira chuan lungkol lal chuan alo phal ozong lo maya ma selal do hola chuan Lalchhuanga hian lungkol khwa a pem chho santi hi soi chuak ho lo turin a in tiama atul huna pianga inron punbok don nia ati awangin lungkol lal chuan Lalchhuanga pem chu a phalta sha mani he sila hi nupui mana kalkwal zelin atopa chuan indo pui pahni na lai khan lunglei zo tlang lal wanlal thanga sai lo chuan halkha lal nena cheng zathumina shaltani ti chuan ai thur khwa a Lalchhuanga thu chu thang hliangan asya ta ka wang hian phuba chu alangam talawani ai thur khwa a Lalchhuanga pem nu hian lungkol khobul pualloi khwa chu poiralin an ron ral lak le ta a chu vele pualloi kholal chuan ai thur khwa Lalchhuanga chu kauturin azana zanin arukin tlangwal hawatlan tir tawata Lalchhuanga lo thlen chuan ral ho chu changin an that ta ngau maya ti chuan poi ho chuan Lalchhuanga atel ti an shat nu chuan an tlan ho san le ta ni Lalchhuanga hi ahwai sen ba ka atwan rang boka voi khat po lungleng rama ama in samak abeya asilai ka ri lo sha te chuan mi patni in an ka ron ninge in an lo ring hiala pale tlangwal ho khom te chuan Lalchhuanga hi saku uilut chunga tangin chemtekingin lo chuak se
tunge tal tum nen lo changa mangle ti in anin zot lai thin ani ram sakol be na a huai sen na soitur po hi tam taka oma tum ni lai savom thingkunga om lon chilin asa thlum ve a tum khat po ai thur dai zo peng lama in thiar tura akalla yin sakein bonga se a mu a chu tumina ta ngala sakei chuan a tha nu po in bong chu akal san du silava zan khwa chuan an thut chil dun ta a atu ka chuan ai thurlal do holan a khwa te azon tira mipui nan zuk chim nu chuan sakei chuan akal san ta chawani voi khat po ai thur khwa in an khwa lungpher rama an khobong se tu sakei an hwala an sakei hwal pahni te chu chuak du lovin an omna a chuan an tangko tlat maya an room hum maya mipui chuan ti ngai na reng an shetalava lalchhuanga thin chuan a twar talava a sa chan na hmuna tanga lo chhuakin sakei pahni chu vokpui no nei kol ang leka ngain anor chuak ta hun maya achang tu te chuan sakei chu an lo ka phlum ve ta ni voi khat po ai thur khwa tangin an khobul tar phau khwa kalpelin chongtui rama an ram chhuaka theire kham ko bulkong an kallayin savom sumriat nen anin tok thut maya savom chu ading ur maya anai ber lalchhuanga luwa chuan se atuma lalchhuanga chuan savom baka chuan thamin alu in savom khabe chu do chho tlatin akek bet tlat maya anin chai virta chuk maya a thian te chuan silaya ka chi ni ta heklo chan ngai na an shat ma chuan theire kham sang em maya chuan an tla thlata von maya an tlak na kham hi arap thak em maya dam chu ale ngai na om mel alan lawa wangin a thian te chuan ai thur khwal chuan zwal ko an tirta a ai thur khwa chuan a khwa in pondum sin chungin theire kham chu an panta a hmunan va then chuan kham ko bula chuan an trap ta rong maya chung trap thom chu sia in lalchhuanga chuan kham hnuai hlataka tang chuan orol to pa avin trap su heta hian local vera u savom sa ka chanania aron ti tamaya an lim ta em ani khama an han tlak thak khan savom kha arit so kani awangin a hnuai lama tangin a in so jok zel tu ni awangin an han lum top chuan savom chaw to tak mai tu lalchhuanga chuan thatin asa chu achan ta ni manlai chuan Pasaltha ram wak te hian diar sei tak hi an luwa hian an vet tlata diar bokin an kong vetin chem hi an pai bok thin ani heta po hian lalchhuanga le savom an hanin pomchil khan savom khan lalchhuanga luwa se tumina beya lalchhuanga khan a baksa ma thamin a chi pa savom akwai bet tlata savom kapkara ading zan mayani khama an han tlak ta ka khan savomin lalchhuanga chu apom nget sawa kham chhor do anin so po in arit jok savom kha ain so jok tu ani zela an han lum to pa meu chuan savom chaw to tak chu achem pui chuan thatin asa chu achan ta mayani lalchhuanga Renthlei hi kumsom sari mi ni in ai thur khwa a ni som panga thasom pahni kumsang kha zakwa somni pakwa khan athia ai thur than muala zal anitani atumpang ka lu pakhat po he thu ziak tu lalchhuanga tupa R.Lalmawia in na thial veng la ya hian mu thayin tar alani e